thang hi Mizo Ramhuai man bai van piang a thing dol mau tang sang kha zakwa som pakhat nu kum thum na ani a chuti lai chuan limen aizol bula kan oma limen atangin thlo bokin kho chete a kan oma chumi kum chuan tuikang phai lova kan neya heti lai hian nau pang fel tak kan ni ve to tunlai hun ni se nula po kan rim ve to ang ni khat chu sawa ka ve a kho chete a chuan tui a har sa khop maya khuwa tanga mel khat pon lam ani ang thal tuikang lo hi oma chu chun choi thina chumi tui khur nar lam tlang se ka tlang an tia chuan ai ti au thom hi ka hria ai ri tang chuan thang hi lovi kan thian kom ngei tak kan rol pui a than du awangin ka ai na lian jok ma a ani ti ka han hre thei maya kalampan chuan a ron ai thale thina ma se ai chu are le wang thin boka kom na tanga lang thei ka chak lama chuan kham sang pui hi a oma a kham niam na lai tak in chung chen zeta sang chu ani chuta chuan a ron zuang thlata maya le thleng chu are tawang maya a thita ani karinga in lama mi punin ka kalmayang ka ti lai chuan a ron ai chuak le ta a thangbon pui chu asu che dual thina thingbul te hi asu le dot mai thina thingbula sut zo hi chuan a ai hi rei fe chu are thina nakina chuan kalampan chuan aron chuk thata zela kalo in ring so sawa kalkonga kalo dinga kalo man ta chot maya tal chhuah tumin a tangtlat maya a hminga kovin engti ziange ti in ka awa atong du na samaya enge mo hi a soi bora Ramhuai na man tran dan te a lo thu te soya ka tui choi turin na thial kala a chuti lai chuan putar lian pui sam chuak khabe mul chuak war vo to hian hruizen wal sa kengin min hlin tumin min uma ka tlan chiani atia tlan chu tumin atang tlat reng maya ka island zo ka wang chuan ka hne mang si lova ka thla tamaya kong thlang chu kham sor do sang pui mai hi ni a kham thlanga chuan bong dan hi an phuara chumi noya pu thlang chu atuma ma se rei lo dewa chola chumi lai chu akea ka kut le lamin kamana le lamin perte sa chum to na bul ka vuana kanin dom tareng maya ka nuk chuak zo si lo ani atal chuak zo to big si lova rei fe chu kanin dom ta a nakin dewa chuan lai oridol phur ho hi a local ta hlawa engma ka soima chuan a phur ngat sok soka minron puita a kan pani chuan kan kai ho ta ni a tu Ramhuai putar lian pui kha chu ka mu ve lova tin thang hil lovi chuan khuwa a mu lova amit dum reng alang lo a var vekin a menga amit la chu a mengkur reng mai boka khuwa mu lo wang ani ang thingbul te thangbon te a su chot zel mai ani ang kot zola apa in min lo muaka a trap nge a ka hosan nu nitlak don nai chuan amit dum aron lang tran anti aman tan na tangin a nu kan chuya na thial sa na tangin seka tlang lama atlana chuta tang chuan ron tlan thale hi alo ni a leng kira atlak na thang buk sang fe a apuana tanga leya atlak na achem athlawa ama hi mipa nga ya om le in pasala neya fanu fapa nei na om ta ni Ramhuai lakhom tu zoram bela pu e chi soi loya zong ina mi mu dan lova karia ka kadam lova chuna thlama ka mu chu thom mak tak hi ka hre thina ma se tu ma ka mungai si lo voi khat phei chu thlam lu ka rong kala aron rapri rop ropa ma se eng ma ka musi lova ka hota chu ho konga tui khura mi papuitling pani hi an lo in buala sarua kala omin lungpui chunga
sam khui mol mol hian ka hmu a an bul hnai ka thlen chuan engmah ka hmu ta si lova kalbo na man om lova tin local son po ni se la hmu zui man nge tur chi ani Ramhuai an ni nge ye ati pubuat saya zong in khua in Ramhuai thoma hriat dan zong ina boka kanom pheile nu in tu khat chu zinga chei lovin zong ina tangin suang puilo na sikul kal turin kakala suang puilo na tanga motor jeep local pani ka toka chumi nu deuh lek chuan mi tong bor bor thom hi ka hria tu te nge muni an ba ma e ka tiril ru a an thu soi te po hriat tum chuan lo ngai thlaila ka hria ang kalkonga na thel tla an ra rik thom te po ka hreveka ma se kong koi ka han chuak pheya thom ri wa hriat tur le mi mu tur reng ka hreta lova chutia hrilhai taka ka din lai chuan kong chhak lama mun phia buk che hi ka han hmu a chumi phena tang chuan chiang tak mai hian tai te tot ti hian minon awa ka hlau dewa wangin man mo takin ka kal san ta a zong in thlo boka kanom tran tir lamani a tleirol te kalani a ka thian te nen laldi ka te chekina kan ria khom thina heti lai hian pulal hnunan ina sa a achungan chi a abang an pingzo to boka kong khare ro chu pakhat mala om lova chuti lai chuan chekina riak lova pulal hnuna in sak thara chuan ria kan rota ke chuan len na ka hriat ve lo wangin thian te mut ma in kamu deuh zia thina hemi zan po hian ka puan thua ka pu thla a munna ka siama kamu tangal maya ka rizai a leiting boka ka in ziala ka in lukhup tlat boka reilote mut po kala mut thil ma chuan kut ni ngei tur hian minron hai tamaya thomeng ma ka hresi lova ka thian te min ti thai ani ka rin do wangin ka rizai in lukhup chu ka dom nget chau sawa ma se dom ne rual lovin min hnu khong ta a chu mi rual chuan min ron hai tu kut chu man tumin ka bo ngala ma se man tur eng ma lo om ta hau lo mai ka thian te ni se chuan ka man thel ani po in an tlan che thom tal hriat om tak ani a in chung le kong khara om lo wang le in tereu te ni wangin alang tlang thei vek bok si a ma se eng ma mu tur om lo angai na shelovin lawing ka tlan cheta a anuwa ka thian te ka zo po in tu ma ka ti thai che ni kha ti anom lo kan veng putar pulula hriata ka soya ani chuan Ramhuai ni chu tu nuwa chu tianga riak reng to su in thar reng hi Ramhuai hian an lu ma sa deuh zelani in thar kong kharla nei lova chuan kong ka a mau bunge motal khai lo chuan an riak ngai lo atia ani ulula chuan ina saka banga pin nu kong khara la siam ma hi chuan kong ka mau bung hi a khai zia thina a soidanin chu tiang mau bung khai chuan Ramhuai nan luangam lo ani ome pulal zualiana zong in khuain Ramhuai mu dan kumsang kha ko somsari pali ani a heti lai hian kanu le pa te chu phul le na an oma ke chu suang puilo na ka pu te hne na ka oma fulain ka pa te kanin phul le na ka kala ka ho ni chuan khua a thalova ro asur deuh chera phulen le zong in kar lai vel lom lung rual lung phun omna bul ka thlen lai chuan kong thlang mai wa bak khampang mau hmuna hian mi kal thom hi ka hria ka zuk en chuan mi pahnih an lo ni a thlo ma thlam lam panin an lo kala an lo kalna lam chu kha mani a mihring pa ngai chu ni se kha ma tanga kong pui po a kong pui kal mai chu thil ol zok tak tur ani a voi thum lai ring tak taka ka au po in anon hoi lova min chhawn bok hek lo an ma ni chu pui tling ang an ni a kor rang trial rik rek hi an ha a khum beu mizo ta lukhum an khum ve a nang dil lam chen vela sei tur hi
an pukur siau bok mihring pa ngai ni theya ka hriat lo wangin ka hlau dewa ka kal san ta ni Ramhuai man pukai luya soi ka thian te pani nen lal huan lama sawa kan ve a kan thian pakhat chu Ramhuai na man tamai min en zau zawa chhuah lam liam leise kota chuan akal liam don tamaya ka uma ka waman ta a min en ru a atang tatlat maya om dana diklo ti ka hriat chuan ka thian pa chu chang tumin ka kauta a alo kala kan pani chung ang kai ta a min en hu a tlan bo tum hian ta le vak thina kan kar che a kan hon pui ta a phai jin kong pe nga te chuan pen tumin atang tlat maya ma se kan nuk lui zela ti chuang khuwa kan thleng don hnai zela ar khuang hriat phak kan thlen chuan fel devin min thla ro u ka zuna chuake tuna chuan tlan bo ka tum to lawang ni ching kha chuan nukir bi be pani hian min nuk tlat maya tuna zong min kir san ta athia ti chuang kan thla a om pa ngai chuan kan ho thlen pui le ta ani hei hi adam laya soi kala hriat reng ka zia ani Ramhuai bai ar chal dai lova ram hlun veng lai kumsang kha zakwa somnga pakwa vel lai kha ni in ka hria ratukhuwa son mi pakhatin in chung tur thil thek sat asoma chuta chuan thlamwana tleirol te athok ve a thil thek sat turin rahnam hnar ngo a akala khuwa tanga hlalo te ani tlem te chau asat man ti in Ramhuai lulian tak kelam te tak te then khat chu mel che em te an lo pung khoma an ko huai tamaya thlamona chuan chemin avai kiang duaka an bor luai zel mai si in lama lo tlan hota a Ramhuai chuan an lon zui zela an ina atlan luta an lut zela kahlau ati a khuma puanin a in lukhu pa chuti chungpo chuan an zim reng tho maya kaushan upa ten tong trai na te an nei puya a puanin lukhup na a han hon chuan liang khinom ala ti fo maya reidek nuwa chuan an kal kiang ta ati a midang chuan an mu ve thei chuang lo topa thamwana chuan soisu ti an neya chu ka soingam lo ati a chu tun thlengin ala soingam lo ani Assam regiment ta pension thlengin atanga hemi chanchin bo sailai hian silonga in le lo nei na la om phung nge Ramhuai khoilai mun nge ti a soitu ne na kalo zo ta che lo kha poi ka te min hril tu kha kho chak lama cheng chu ani ngei mai papakhat hian bung tlan savom chana tum thina akal ma in alo tlan man zia maya chupa chuan naktuk jing chu ka khal to nge yang mole atia khoen ma in bung chu thlenga a ler chu a han en kwal vela ala kalman lo nge hi atiril ru a bung ku nga chuan alon chhota a chan na mun tur akak puizola chuan om mun a han siam fel te a chuti lai chuan a ler lama chuan savom lian zet mai chuan bung tang chu a han thliak rita pop maya a han en nak chuan alo dum run maya asilai chuan a hangkap thuaya ka lo ang main bung ra chu a ei mola atang chu a thliak buan boka a han kap le thuaya ma se inga ma angai chuang hau lo maya a han kap le a voi thum a ka po chuan ala poisa chuang lo fo maya a zamril ruta hle a bungzar thlang lampanga waifual lam chu a han hoi thla a chuta chuan nula chuan mui thlurin la alo thlur del maya chu nula chuan kap ma la I kap thla chuang lawang alo ti a silai nen man mo takin a chuka in lama atlan che hota a lukol rotin ana anti Ramhuai ni thengim ni somni pathum thlasari
sang kha zakwa somriat pani zang khan vai kho thar khua a zandar ni vel khan no pang trap an hria a tira chuan thenom te nau trapa an ruata ma se kholai lampang nia an hriata wangin tukvera tangin an va enta a naupang chu achang le abenga alakanga atrap le tuara lian munga te komchar thanglama tangin nupakhat lo phein muta a naupang chu la loka apu a thlan mual lampanin apo pheita a an ra pa wangin an enjui ngam lova naupang trap hre tu te hi lian munga tukvera en tu le do pawa ching khu mi ngai di mi naningi le thang moi te an ne